He channel mai kan mi lo ti hi lo subscribe lo ni chuan mi lo subscribe ve ngai don nia notification kho ola da in kan tu sai kan than tu te iron ngai thave long dum thin don nia kanau mi ngai kan thil ton kum sang ni sompret kha ni ta in ka sia je top ni tlai ni in kanau nen chuan school lui kan ti mai a chuan lui kal turin gen bot sai ta in siam sok sok in chote bokin kan kal ta lui te pot thlang ve thoin chame te siamin kan boi ve hle chu ti lai chuan kan then te poran than belin kan bula chuan cho ai ve in kan lui kal tum na chu alo in ang hi lo ni chu ti lai chuan zan te lo ni in dar sari ve la lo ni chuan sangkap torin lui lama chuan kan chho ta ti kan chho ta kan chho lai chuan sangha te chu kan kapin kan hlim tlang hle sangha tam boka nuam pokan ti hle chuan holam pang ani a sikul khuwa pia mongkung bula hian ka thian pa hian tu emoron thu thim muk mai chu hmuin a hloi zo che tia chuan ka thian chu pa chuan lung le lei thil lian pui hin ran vom ta pop me a kan thian rol ho chuan tlan ru ti ponga loin kan tlan ta dum kan tlan chhia kan hlau em me a sikul khuwa thleng me lo u mani hemi zina kan thian ho thil ton ho hian an ni pon an hre ve ka tun thleng pon ala dam bawk ani chuan sikul a to riakin atuk zinga khuwa kan hota thil ton chuan khuwa te chu thangin alo thang hne kan khuwa chuan kan thil ton chu thang hne hle kilome kapa dam lai thla kha thotan ni ania kapa chu thang en turin chuaka chuna chun ni dang ar no dan pa ngai te chun ran huwa ti chuan kanau ten ne kanau pon huwa nau mai che pon hulia chuan anu mini som nu vela kapa chu ran hulia kapa nya chun ti hen ka zo ta kapa engem zia tin a ran ho to box se ka tia kanau te chuan mi lo zo ve in nia ti ran ho to si min tia avmak ve ti in thanga kadam lai thla ni ang ka lo ti ol som mai sia cái ní bao chuan lâu lampang ai to lem lo chuan anh yang kan lo te san ve me poka